voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu C ki le a kalpui ki chen khatte perdang karon soidon ni tuna karon soi turi beginner lesson ania guitar zir tiri ni chuan ulukdan lowen la hemiki karon soidong jong hi thiam chuan latam taki play theidon ni chuan ama sa kan share tur chu a string hi a ming kan share ta poimo a chu chung ber hi string rukna string ngana string lina string thumna string hina string khat 6 5th 4th 3rd 2nd 1st chuan ama sabera chuan C major key hi hmehdan kan enang iku zung chalin 1st fret 2nd string ai hmetanga iku zung lain 2nd fret 4th string a iku zung uin 3rd fret 5th string ai hmetang khaka chung bertel lovin 5th string a jeng kan thai thla khaka C nianga chuan asanga chuan F kan hmangdon ni F hi hmehdan chi thum karon soyenga a harsa de ule a ol dewin karon soidon ni masabera chuan a harsa beri ka soyenga 1st fret a khani ko zung chalini baranga chuan 2nd fret a khani ko zung lain 3rd string ai hmetang chuan ku zung uin 3rd fret a 5th string ai hmetlenga ku zung te in 3rd fret a khan 4th string ai hmetleng kha chung ber jeng in thai thla chuan he aya ola hmehdan chu ku zung chal kha adang kha chuila da renga ngai hme ngai kha chuan ku zung chal kha 1st fret 2nd string a 2nd string a khani hmet don ni kha chung bertel lovin thai thla chuan hemi harilati chuanin aya ol sam ber tur chu hi ni don ni ku zung chalin 1st fret 2nd string ai hmetanga ku zung lain 2nd fret 3rd string a ku zung uin 3rd fret 4th string ai hmetang kha shui chung pahni tel lovin shui lina changin a top thlang kan strum thlang kha F aniang C F tipona hme theya tipona hme the kha chu nang ma ni thiam dan dan in lo hmet to mai don ni chuan a hniam a G kan hmang lenga ku zung lain 3rd fret 6th string ai hmetanga ku zung chalin 2nd fret 5th string a ku zung uin 1st string 3rd fret ai hmetang kha chung ber chang kan thai thlale kan ki nei to chu C F G chuan minor ka soile ma in tuna ki kan hme thiam tak pathum kha exercise kan nei leng voili che umong chang kan strum don nia C G F tikhan kan hmetang kan kualang tikhan 1 2 3 4 1 2 3 4 G 1 2 3 4 F 1 2 3 4 wal leng vai khat C a 1 2 3 4 G a 1 2 3 4 F a 1 2 3 4 chuan C major kia minor man chu A minor hi nia hei hi C major ina a man B kania chuan minor dang pahni mang tel boka chu MIZO karon soi leng A minor kan hmehdan tur chu iku zung chalin 1st fret 2nd string a ku zung lain 2nd fret 4th string a ku zung uin 2nd fret 3rd string a kha a shui chung ber kan hmet lawanga kan per thlatel lawanga a shui nga na changin top thlang kan thai thlang kha A minor ania chuan exercise voin hi na kan kal lenga tian C G F A minor kan kolang 1 2 3 4 1 2 3 4 G a 1 2 3 4 F a 1 2 3 4 A minor a 1 2 3 4 vai khat le 1 2 3 4 G a 1 2 3 4 F a 1 2 3 4 A minor a 1 2 3 4 chuan tuna karon soya hian C major ina minor man thei hi pathum karon soi don ta tuna khan A minor karon soi zo ta chia tuna E minor kan lut leng E minor chu tiang kan hmetang ku zung chal poi man theya ku zung lai poi man thei kha chui thu ni ku zung lain 5th string 2nd fret ai hmetanga ku zung uin 4th string 2nd fret a kha chung ber changa top thlang kan thai thlang kha E minor ania
ta ka meta ta ka met le kha E minor that exercise a kal lenga kal dan tur chu C G A minor E minor F tikhano 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 F khai du dan ber khani met theya ti point met thei ni chu 1 2 3 4 tuna ai buang in vai khat le o 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 F 1 2 3 4 chuan a last minor kan man tur chu D minor ni lenga D minor chu ten kan met don ni C major ina kental minor pathum na chun D minor ikuzung chalin first fret first string a kuzung lain second fret third string a kuzung uin third fret second string a kha fourth string a kan strum thang a shui chung pani kan metel do kan per thlatel don lo ni chu tikhan he hi nia ta ka met le a ta ka met le kha D minor guitar ki hi tira chon me har sa do mai the kut chang te kut mor te inde poya dur ve pup pup theya kha chu nang ma ni na nge ti lui zelula anuwa aron chara adam ve mai kha chu me ngu na ngai kut na kha chu om ve tur ne natural ani ti kha sheula chuan tuna exercise palina chuan C G D minor A minor E minor F ti hang kalang 1 2 3 4 C G D minor A minor E minor F tuna ai muangin 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 D minor 1 2 3 4 A minor 1 2 3 4 E minor 1 2 3 4 F 1 2 3 4 entirnan tuna karon kisoi kha apoi mo na chen khat chu C ki ni lo lata G hnia mai luta C na minor pa nga ya kha chu A minor ni tro A minor khan rem lo tam takalo nei veta minor an hmana hian chen khata khan rem lo ane ya kha D minor mang theya E minor mang thei bok ni chu entirnan a minor man tlang pui te chu kan hla sak tlang pui ja kan mang thei ta lung oyem lim zelem tiếng ate kha chu minor pa nga yam hangta C ina minor man pa nga kha chu A minor khani tero A minor khan rem lo lo nei tak china khanin la pakhat karon entir don ni chu chu asak mela moi ching mit meng la afu ngei ching zo tu amil mi lo chu tero A minor a chuan E minor kan tile china ngo ching zo tu mil chuang lo D minor lut ta chia taila ching zo tu kha mil ta chia ta ni asak mela moi ching mit meng la afu ngei ching zo tu dik ta chia me ni khata khan tikhanin akin in zong thei ni chu khami C a major ania ania ma chuan G asanga chuan F ti point kan met theya ti point kan met the chuan a minor C na minor pa nga yaman chu A minor chuan khamina mil lo nei chuan D minor kan mang theya E minor kan mang thei ko tuna ka keron soi kha exercise karon pek dan ang thlia khanin mong chang in lo zur chho la man ho chi ni lova astrom dante
downstroke chỗ pui thì khan lo zir ngat ula nakina chuan down up down up thì khan lo zir chho le zel ngang manin abit khachin man chho zel meyang atira chuan music ra chu abit thi man har bera ke potun thlengin abit thi kala boina ni ve pakhada abit man ngalin tum chuan in buai do na chu wangin mong chang theng berin lo zir ula ti khan abit chu eng hlapo lo zong taw lai nang manin ti khan in atla chopin beng hian a sheve theya khata khan main son vezel meng ti chuan khoi ngun poi mo ber guitar chu ole khati jong kha tun tuma guitar lesson kan zir thei chu ni sela ka video chai ti a hlawkpui nei lo nei ni chuan khongai in min lo like in min lo subscribe ve don nia guitar lesson le peka kan in hol a cheu don nia